A dawta kan award sem chhuah leh tur hi Best Supporting Actress a ni a, award nghahhlelawm tak pakhat a niin ka hria a, min sem chaktu tur hi Pu H Rotluanga, Pu Mapuia a ni a, ani hi Mizo te tan entertainment khawvelah chuan mi hlu em em, fiamthu thiam, mi tam tak lo chher chhuak tawh tu a ni. Pu H Rotluanga, khawngaih kut bengin kan lo lawm leh dawn nia. Tunlai chu hetia han nuih sawi hi trending riau in ka hria. Hetia han nuih kha maw. J Rotluanga te kha min lo te nge ni lo ania. Awle zanin ah award kan hlan ve dawn a, ka dam chhung pawh ka dawn loh tur award ka hlan tur hi mak ka tia. Best supporting actress kha ni tlat mai. Ka dawng dawn lo hrim hrim a, eng ang pawn film lamah kal dawn ila ka hma mi chiah Pu Mapuia pawh khan a dawng dawn lo va, ka hma khan Leitlang lam Pu Mapuia ania kei chu Dinthar tlang lam ka ni ve thung a ni, Mapuia ve tho maw. Ale, Best Supporting Actress nominees te thlir ho ang aw. Nghal dawn a ni. Eng party nge in rin? Ah sorry, ka tunlai chu politics in min chiah hneh em a ka ti a. Eng nge ni ang aw ka ti a ni. Aw Best Supporting Actress lawmman la tu chu Manei Fanai two wheeler taxi driver a ni. Aw, Uma nei khan ka lo dawng a nih chuan min lo laksak mai dawn nia a ti a, lawmthu sawi tur te kha min rawn thawn lem lo a, i thinlung takin keini Zote Entertainment lampanga chhuak ho chuan thinlung takin kan lawm e tih kha ka sawi thei ni e ka lawm e.